Hnam pawh ni rawh se, tunah hian political level a kan thlir pawn eng party ah mah hian rinna nghat tawh lo mi tam tak an awm. Vote thlak pawh chak tawh lo pawh mi tam tak an awm. Engvangin nge kan tih chuan ram hi a beidawn a ni. Ram hi beidawnna a tlu lut tawh a, chumi kai tho tur chuan hnam a din chhuah ngai tunah hian. Hnam a kan din chhuah ngai tiin Kohhran ram kan thlir a, kei pawh tunah hian Kohhran ramah United Church of God ah Kohhran upa angin ka awm mek a. Mahse chutih rual chuan ka thinlung a Lalpan min pek dan chuan hnam, hnam Israel thar, Israel chhungkua hi a din chhuah ngai a, chumi lo chuan kan ram hi khul chhuah dawn lo tih hi Lalpan min pek dan a ni. Kohhran doctrine system a kal kohhran reng rengin kan ram hi khul chhuak dawn lo. Chu chu a chiang tawh. Kan rama kohhran lian ber hian khul chhuak rawh se ti dawn mah ila, an doctrine huam chhung bak chu ram an nei lo. Chu chu ni vek. Kohhran tenau pawh ni vek. Chuvang chuan doctrine system a kal kohhran zawng zawngin hnam hian khul dawn lo reng reng. Kan hnam hi a leng lo, hnam thuthlung a leng pha lo. Chuvangin Lal Isuan lo kal chhan a nei a, chu chu engtin nge sawi kan tih chuan Israel chhungkua beram bo te zawng khawm tura lo kal ka ni a ti lo a ni ta. Israel chhungkua, Israel chu hnam a ni. Israel chhungkua beram bo te zawng tura lo kal ka ni a ti kan Lalpa khan. Tunah hian Israel nihna ah kan harh kan tih rualin, Israel nihna a harh te ah hian rorelna dik hi lui a a luan a, felna hi luipui kal ngai lo ang a a luan a ngai tunah hian Amosa bunga chang 24 ah khan tunah hian Paul ramah hian beidawng an tam lutuk, thuthlung a harh an tam lutuk, chhuah chak an tam lutuk, mahse an chhuahna tur ram hian kan hip lo a ni. Vawiin an inngaihtuah ang u. An chhuahna tur ram hian kan hip lo. Changpat che chu mangin, mumal nei lovin, tun hnuaiah ngah kun duh lovin, hruaitu bik pawh awm tir peih lovin kan awm a ni. Maicham te te keimahniin kan duh danin kan din khawm a. Inkhawmna ah tam tak phei chuan chairman awm tak hial pawn peih lo, kai huan tui nei tak hial pawh a tisa kan ti zo vek. Changpa che chu mangin kan awm mai mai. Kan duh duhin kan inrin chawk a, kan duh duh kan sawi a, kan duh hunah kan lam leh chiam ringawt a, chu ringawt chu Lalpan a duh lo. Rorelna dik chu lui angin luang se la, felna chu lui pui pui ka ngai lo, min luang rawh se ti. Amosa runga chang 24 hi kan ram hian kan mamawh tunah hian thuthlung fate hian. Rorelna khawl kan mamawh tunah hian enga tinge awm dan mumal kan nei lo kan tih chuan rorelna khawl kan nei lo alawm. Kohhran te tak te te tak ngial pawh hi kan tuk lo tunah hian. Khaw hnih khaw thum awmna kohhran tak ngial pawh hi kan tuk lo. A chhan chu mahni khua theuhah mahni thu theuhin kan awm a, tu thu mahin kan awm duh lo theuh a, chumi chung chuan indo kan puang dawn a nih chuan maw kan hneh dawn chuang lo. Kan thingpui tur te an lian asin. Rorelna fel tak hnuaiah an tang khawm a. Rorelna fel tak hnuaiah an tang khawm. Tunah hian Kohhran huang khat chauh an duh tawk lo a, mahni khan eng eng tikah Kohhran pasarih intiam rual a ni lo mi kha. Presbyterian te, Baptist Kohhran te, Salvation Army te, ECM te, LEKBK te chuan eng eng tel thar leh kha Bualpui EKK an tel thar a, EFCI an tel leh a, tunah hian pawl pasarih infinkhawmin lungruala inpum khat a chak zawk a hmala turin infinkhawm L eng nge Mizoram Kohhran Inzawkhawm MKCC pawh an duh tawp an duh khawp lo tihna a nih chu. A rukin tikhan a ruk han ti la, thil ti rual ni chu ka ti miah lo a nia. Tikhanin ram rorelna khawlah te leh ram mipuiah te awmze nei zawk a thawk turin pawl pakhat pawlen tawh teh reng nen pawl pasarih chutah pawh chuan tel belh turin la tel lo pawh an sawm belh zel tunah hian. Mahse chu chuan Israel chhungkua, Pathian chhungkua hi an rawn khung dawn lo reng reng. A chhan chu thuthung famkim din chhuahpui a ngai tunah hian thuthung famkim din chhuahpuiin Israel chhungkua hi thuthung famkim famkim din chhuah puiin a din a ngai. Zawlei Isaiah pum 52 chang khat atanga chang thum kan en chuan, Aw Zion, harh la, harh la, i chakna inbel rawh. Aw Jerusalem khawpui thianghlim, i silhfen mawi tak chu inbel rawh. Tuna chinah zawng serhtan lo leh rinbawlhhlawh reng i chhungah an lut tawh dawn si lo. Aw Zion, fanu sala awm, i huang phuanna kha phelh rawh, tho la thu rawh a ti. Tunah hian Pathian hmangaihna ka hmu tawh lo, Pathian hmangaihna keimahni a lan chhuah ringawt ka tawh lo, Pathian hlauhawmna pawh keimahni a lan chhuah ngai. Heng ho hian khawi lam nge an hawi dawn tih pawhin ram hian min ngaihdan ve ngai a si ti lo. Mla in thang dawn an ti, mla in thang ah tute nge tling dawn tute nge tling dawn lo ka hre lo. Mahse heng heng zawng zawng pawih a tak takah chuan Kan ram sum lut leh chhuak zawng zawng khawitu an nih avangin kan hmuhpui phak a ngai tho tho. Dikna rorel a nih theihna turin heng inthanna lo awm tur zawng zawnga politician ho pawh hian he mite chhungkua hian khawi ang nge khawi ang leh tia min ngaihdan chhungkua kan ni ngai tawh si. Chumi tur chuan chhungkua kan ni ngai ni tunah hian maw? Chhungkua kan ni ngai, Israel chhungkua kan ni ngai. Rorelna fel hi eng nge? Mosia hoin Aigupta atangin salah an chhuak a, thlalerah tam hial pawh kan sawm chunga hotu, sawmnga chunga hotu, za chunga hotu, sang chunga hotu an insiam vek asin. Pathian mite awmkhawmna reng rengah rorelna fel fai tak, kalphung mumal tak awm lo lai a awm ngai lo. Ram an luah a, tichuan Kanaan ram an lut a, Jordan lui an dai kai a, Kanaan ram an luah a. Chutah chuan enge lo thleng kan tih chuan Pathianin zawlnei hmangin rorel tur rawt chak ka ni kha, rorelna khawl a ngai tak. Hnam dangte nena inbei tur chuan roreltu a ngai ni. Mahse Lalsualan Lalpa thuawi lo avangin chu rorelna chu Lalpan a nam thu a, chutah chuan Davida lal thutthleng a rawn tum ding ta a ni. Davida lal thutthleng a rawn tum ding a, chu Davida ngei chuan a chhehvela ram zawng zawng te chu hnehtu niin a rawn changin Pathian ropuina a lo lang chhuak ta a, Pathianin Abrahama hnena a pek ram zawng zawng chu hnam te ta lo ni ta a ni. Tunah hian ram hi Ram thar boruak Lalram chanchin tha hi kan sawi tak tak dawn chuan ram chu hnam deuh a tur a ni. Kohhran pawl rorelna tur a ni lo. Hnam deuh a tur a ni ram chu. Chu hnamah chuan Pathian rorelna khawl a ding tur a ni. Chuvang chuan Bawkte kut kan hma a awm leh dawn. Bawkte kut awm leh turah hi chuan Vana Pa Hall-ah emaw, Mizoram a khawi lai hall lian zawkah emaw helai hmunah pawh ni se, tunaia kan ram hnena chanchin tha hril tak tak tur hian sum kan kan robawn te awma thawk chhuak tur tak tak chuan huho nun a ngai, huho nun a ngai, rorelna khawl a ngai. Mumal taka kan awm khawm a ngai tunah hian hei Kohhran chhungah hian kan vak thin a, mi tam tak kan kawm thin a, Mizoram a mi lar ve deuh mai pakhat mi na an thiat hlawh deuh a hming chu ka sawi lo ang, a hming sawi la phal lo a, kan va leng a ka thianpa nen kei chu thuthlungah hian ka piang tawh a, Sabbath pawh ka serh daih tawh. Hmun mi thianghlim pawh ka hmang daih tawh. Bible in a bawlhhlawh tih reng reng pakhat mah ka in ngai lo, a ti. Mahse, Kohhran atangin chhuak ta ila a khawiah ber nge ka inkhawm ang tih ka hre lo. Inkhawmna tur a hre lo. An tangrual bawk si lo a, an awmkhawm bawk si lo a, an inthurual thei bawk si lo a, a khawiah ber hian nge ka inziah luang ka hre lo nia lo. A va buaithlak em aw. Chutiang mi chu tam tak an awm a ni tunah hian. Chuvai eng pawh ni se, ram hi a hmin dur dur a. Tunah hian thuthumah mite an harh a, hnamah kan pian a, ram luah tur tak lak Lalpa thuthum nena kan dinchhuah dawn chuan mite an luhna tur, a dahkhawmna tur zem a ngai maw? A target hi a fel a ngai ni. Chuvang chuan vawiinah hian rorelna fel chu lui angin luang sela, felna chu luipui ka ngai lo angin, A ti a ni. Rorelna fel kan nei a ngai. Mahnia kan committee ve ringawt a, pi vek. Pite na mi kha aw pu biak pite na kan ang committee ve ngawt zilai bung kawn ah tu thu mah ni lo in ti mai teh ang hehehe kan kan kal ve tawp mai a pu biak te a thu pawh ni chiah chuang lo ang kei chu hetah hei ah ti mahni ni hi rawn hrilh ve a kan nupa in kan va lang ve nulh mai a. Lehlamah chuan ka ngaihtuah in thla rawn awm ka tia sum leh pai kan lo hum vak si lo a, thawhlawm thaw ve ngei ngai bawk si. Pawisa keimah phei chu ka lo ak lo, ka in thla ruk hreh awm hi ka ti khawp mai. Kan kal khawm ve ru kan rel ve tawp mai kan pi te ho nen. Kha kha vawiin ni hi a lo thleng ta a ro chu hle mai. Pathian pawhin awm rawh se. Mahse vawiin hian a hma aia fel rawh zawk rorelna khawl kan mamawh nia tunah hian hnam te hui khawmna rawngbâwl tak tak turin rorelna fel kan mamawh tunah hian maw? Rorelna fel tak kan mamawh, committee mumal tak kan mamawh, chu chuan ro a rel ang a, hnam te kal kawng tur a buatsaih ang a, chutah chuan a a tlang au tur kan tlang au ang a, chu a tlang au tur kan tlang au ang a, rawngbawlna field a inhawng dawn a nih chu, tlang au pawh tam tak kan nei ang, tichuan hmun nghak rorel tu pawh an awm ang. Chutichuan, a hmun nghaktu te, a rel pawl te, a tlangau te ti khan kan awm dawn a ni. Chutiang chuan mumal takin rorelna fel tak hnuaiah thuthlung fate hi kan dinchhuah ngai tunah hian. Rorelna fel tak hnuaia kan dinchhuah chuan tlang tina thuthlung fa lo piang chhuak zel te hian hnem tur, belh tur, nu leh pa nei ai nei zawlah hian Mizoram State Capital ah hian nu leh pa rorel khawl mumal tak an awm angai. Chumi chu a patea maw a palian emaw Pathianin a ruat a nih chuan chumi hnung chu kan zui angai lo. Chu chu a ni. Chutiang tur chuan vawiinah kan inbuatsaih a ngai nia aw. Thutlung fate u, vawiinah hian kan lam hi a tawk lo, kan lam bawk ang, kan hlim bawk ang, Pathian kan fak bawk ang, mahse chu chu a tawk lo. Rorelna fel nen kan dinchhuah loh chuan kan khingpuite kan hneh dawn lo. Chuvang chuan rorelna fel nen dinchhuak ila kan khingpuite hi bei let turin tunah hian kan robawm te pawh kan hawn a ngai ang. Kan tha pawh kan sian a ngai ang, kan hun pawh kan sian a ngai ang, kan hna pawh kan kalsan a ngai ang. Chutiang tur chuan he ram hi, he hnam hi dinchhuak turin Lalpan min ko a nia. Chuvang chuan eng ang chiah pen turin nge kan inbuatsaih ngam dawn? Chu chu a pawimawh em em mai a. Chuvangin Lalpa kut hun bi inkhawmpui thianghlim lo thleng leh zel tur te hi tunah hian Lawngtlaiah te Biakin tuar han a sak a ngai lo. Biakin tur lian pui pui sawrkhar te department te a tlawmngai pawh ten min sak sak a ni tiro. Tunah pawh biakin lian pui a inkhawm a ni hi. Chhakah pawh biakin lian pui kan la nei. Lawngtlaiah te Kolosipah te pawh biakin lian pui pui kan nei. Chu kan buai zel dawn a ni. Chuta tang chuan lawng kan baw dawn a ni. Chuvang chuan insualpui tur kan nei. Kanaan ram kha ram ruak a ni lo. Hmelma ten an luah a, chungin te chu thah chi mi vekah an ram kha chhuhsak tur a ni. Tunah hian chhuhsak tur ram a ni kan ram Lalpan min pek a hi. Tiro, ram min pek a hi ram ruak a ni lo. Luahtu an awm a ni aw, an intineitu teh mai a nia tunah hian. Chumi te chu chhuhsak tur a ni, an chhuhsak tur a ni. Indo kan buan ngam a ngai, ram hi insual hmanga kan hneh chhuh ngai a si. Chumi tur atan chuan Thlarau Thianghlim thil tih theihna nen kan dinchhuah a ngai a, Israel kan nihna ah pawh hian kan dinchhuah a ngai. Hnamah kan dingchhuak ang a, thuthungah Lalpan min hruai lut ang a, he ram hi thuthung ram Israel thar a nihna angin a lo lang chhuak tawh dawn a ni. Chutiang tur chuan nang leh kei hi kan pawimawh asin, tih tur kan nei asin. Aw, midang sawi ve duh takin ka sawi rih lo ang. A tawp nan hei Pentecost ni nia a lang ut mai a, Pentecost chungchang hi kam hnih khat lek ka sawi duh a. Pentecost hi hming tam tak a nei a, chawlhkar te kut hi a ni a. Chawlhkar kut a ni a, chumi piah lamah chuan ka thinlunga lang lian deuh mai pakhat chu a hming pakhat chu Rah hmasa kut a ni. Rah hmasa kut, first fruit. Rah hmasa Pathian hnena hlanna kut a ni. Chuvang chuan vawiin nia kalkhawm ho te hi rah hmasa hmu tura Lalpana pawh te kan ni, Pathian fanu rawh se. Rah hmasa kut a ni Pentecost kut hi. Tichuan he rah hmasa kut Pentecost hi vawi sarih a lo thlen hunah kum te chawlhni a lo thleng thin. Kum sarihna maw ram chawlh kum a lo thleng thin. Pentecost hi a chhiar fung tur a ni. Pentecost vawi sarihnaah ram chawlh kum kum sarihna a lo chhuak thin. Tichuan ram chawlh kum kum sarih hlir vawi sarih a lo nih hunah kum 49 a lo nih hunah a kum leh chiah kum sawmngana kha Jubilee an ti thin. Chuvangin Jubilee kum chhiarna tur atana a tehfung chu Pentecost hi a ni. Chu chu Thlarau Thianghlimin a ordain a, Pentecost nia Thlarau Thianghlimin Jerusalem-ah rawn thlen nan a hmang bawk a ni. Pathianin a hriatpui kut a ni kan ti deuh kher duh a. Chuvang chuan he hunah hian rah hmasa te Lalpan tunah hian min hruai khawm a, he rah hmasa hi vawiinah hian awmze nei loin kan tlin lohna turin, awmze neia kan tlin ngei theihna turin rorelna khawl fel tak hnam te khing leh tu tur hi rorelna khawl hi kan mamawh tih hi ka thu tawp chu a ni. Rorelna khawl fel tak hnam te khing leh tur, hneh tu ni tura indona puangtu tur, tlang au tura mite tirtu tur rorelna khawl kan mamawh. Chuvang chuan Amosa bung nga chang 24, Rorelna fel chu lui ang luang se la, felna chu luipui kam ngai loin luang rawh se. Rorel khawl nen ram pum huapa rorel khawl thuthung fa zawng zawng ten an ni kha tia min rawn address tur rorel khawl hi Aizawl khawpuiah hian a din a ngai, a awm a ngai. Nghen chhan tur thingtlang zawng zawnga thuthung apiang apiang ten nu leh pa anga an bel tur he state capital ah hian rorelna khawl a din a ngai. Chumi tur chuan i inbuatsaih la, chu chu he ram sawrkhar kan ti inthlang ram a he inthlan tlinna sawrkhar ngei pawh hian an ni lam in khawi lam eng hawi ang aw tia tuipuk mai mai pawh tlawn duh ho politician ho ina an hlauh tur rorel khawl hi kan din a ngai, kan nei a ngai. Chutiang tur chuan rorelna nen rorelna fel tak nen ram hi i thut chilh ang u. Hnai thawh ang u tih hi fawihnah hian kan sawi lan duh ni sela, a thu kan sawi te Lalpan kan zat a malsawm rawh se. Tawngtaina chu hmang tawh lo mai e. Heti lai hmunah thusawi tura lo kal ka ni lo va, ngaithla tura lo kal ka ni a ni mahsela, Zia a tak Zoram thar independent ka ti kher kei chuan chumi chhunga chen kan chen hun dan tur a tak ramin tunah hian kan daiin ka hria a. Pawite ka sawi dawn a, kan ramar hian Kohhran pawl chi hran hran pawl chhuakah pawh chhiar sen lo kan awm a, chu mite chuan Pathian hnen atanga ka dawn ti vekin thil kan puang fai vek a, kan insawi tel ve lawk ang a. Tan chuan a inang lo fai vek si a, thenkhat laian chuan a biak pawh kan inbe peih mang lo va. Chutiang ang kan nih lai chuan vawiin nia Pentecost niah hian keimahniin enge tih tur kan nei a, keimahniah hian enge paih tur kan nei. He Zoram thar kan tih leh Thihlu vanram kan tih hi kan rin aiin luh a khir ang tih hi hriat tur a ni a. Chumi a nih avang chuan a hla berah Zotlang Bazar leh Treasury Bazar ka sawi dawn a ni. Lal Isua kan tih, Messiah kan tih, kan Pathian biaka hi tunge a nih tih chiang takin kan hriat a ngai a. Tichuan, Lucifer-a, Setana, Diabola kan tih hi chiang takin kan hriat a ngai bawk a. Ta chuan kei hi tunge ka nih tih ka inhriat a ngai. Chu mi pathum chu kan hriat chian thin lo avangin ka kal ve zeuh zeuh a, he Zoram hi ka kal ve viau a. Keimahni a Pathian thu lo thleng leh khawvel leh sual laka min la chhuaktu. Khami kha ringhlel ni awm takin kan vak kual kan vak kual a. Chuvang chuan a bik te te ramin kan awm a. Hmangaihna kan sawi a hi. He mi Bible hi kan ring a kan kal chho a nih chuan Genesis bung khat atanga thupuan tawp thlenga awm tur pakhat chiah awm. Chu chu enge kan tih chuan a dang zawng zawng hi chu ti ban leh ti ral a ni dawn a, hmacha tuan thlenga awm tur leh zual tur chu hmangaihna a ni tih kan hria a. Tun kuman Lalpa ropuina sawi ta ila. Nikum 2022 ah khan ui ber leh duh ber leh hmangaih ber te then kum a in tan a ti a. Tichuan tun kum December ni 30 leh January ni hnih ah erawh chuan thazai ka ko chu a thil chi hran hran in ka ko chu a. Chu pawh chu in rawn hawi duh loh avangin dam reng chungin in thi tawh ang. Kan khua pawh khian a va tam tehlul em. Dam reng chungin kan thi thut thut tawh a, chu pawh chuan min la ti harh zo lo va, chu pawh chuan min la hleh Pathian min la hnaih tir lo va, chuvang chuan accident ropui pawh hi a thleng lo ang tih tu man kan sawi thei lo va, a chhan chu Ka sumo chuan na driver lungphu chawl a thih chuan kawng thlanga ka tlak kha ka hma bak. Engvang nge kan tih chuan he Zoram dung leh vang India ram state pakhat hi Zo in pui a ni a. Bible kan en chuan in chi in vel ami chi leh hlam te ka indo tir anga ka ti har anga tih a kha. Engatinge Burma leh Manipur Duh duin an lo tlan lut thei a, Bangladesh refugee te BSF in an khar tlat a, an lo dan thin tih pawh hi ngaihtuah tham a awm a, chu mai chu ni lo. Tun kum hi inthlan kum a ni a, he inthlan kum ah hian ramri pathum buai kan neih hi an au chhuahpui hman chuan Mizo kan intih helai chhunga mite hi kan buai hle ang tih kha ka sawi la chhan chu, chu lam ri leh lei lam ri hi kan pawlh a ngai tlat kan thlir a ngai a. Chumi tur chuan eng nge tunlai thil awmzia eng nge kan chhut a ngai a, khawi hmunah chiah hian nge ka awm tih kan hriat a ngai bawk a. Thenkhatin Paula te, Isua te, Amen, Johana te paih mahse kei chuan ka la paih ve lo avangin Paula te hi ka tan an la tangkai. Chu chu ka sawi duh bawk. Chuvang chuan tunlai thil awmzia chu he Zoram state ah ringawt pawh hian a thei lo, a ni thei lo kan tih hi a ni thei fai vek tawh. Zotlang hi ka na men lo a ni. Hei kum nga ka awm a ka zir zo tep tawh a ku Zotlang ang khian. He Zoramah te a ram kha ka hal ral an tum ang kha la awm miah lo va. Mahse mite vangin an chhan chhuak a. Mahnia ka va lut leh a, mi pali in thu an sawi a. Anmahni huang chhunga 73 vel chauh khi chatuan hawl tanga dam chhuak tur an nia. Lalpa hnung zui ngam an ni a, chu chu inhriat zau nan ka sawi duh. Fimkhur a u tih a tam em em a, Bible-ah hian ding leh vei a awm tih kan hriat a ngai a, A a awm chuan B a awm tihna a nia. Keini chuan damdawi in kan nei lo va, thlanmual pawh kan nei lo va, namhan leh ni thimhan kan ni lo an ti a. Chutah an tawpa ka sawi an chuan thlanmual leh damdawi in pawh in nei lo va ka lo en ang che u. An hotupa pakhat hna lan khuah chuan phum mai ni, hna lan an phur phei mai ni. Chuvang chuan Pathian thu hi a phek lehlam ringawt kan en chuan thui tak a kal theih. Chuvang chuan kan khaikhawm a kan lakkhawm a ngai a. Chumi tur chuan vawinia hian heti lai Treasury Bazar ka sawi chhan chu dangmahni theuh, keimahni theuh ar hian. Enge kan lo lei khawl, kan lo dah khawl paih chhuah ngai a awm tihna a nih chu. Tuna kan hman mek ah hian Lal Isua chu kan hria a, mahse pawl chhuak zawng zawng leh Kohhran inti te pawn an hria a, nimahse hriat dan awm a inang lo em, zawl nei tu emaw Nimahse keini ho erawh hi chuan mi sawi vanga hlial leh hmuh kan ni lo va, Jakob-a tui chhun chhuah bula keimahni ngeiin kan hmu a kan hre ta tih a kha pawm tlat mai ila, a kal sual theih lo a, Lalpa entute an kal sual ngai lo, an bo ngai lo tih hi kan hriat a ngai a. Chumi tur chuan heti laiah chuan Pathian hnathawh dan a dang leh ta. Ka hma pawh khan an sawi, Ralthuam nen an inbei an ti vut vut mai a, keini-ah erawh chuan hei hi chiang takin ngaithla rawh u. An sual vang ka sawi lo va, an fel vang ka sawi lo va, thi thut thutna hi a ai nasa zawk. Tunah hian hei Ni riat a nih chuan a bul kan tan tawh a, June thla a rawn thleng chho va. He June thla atang hi chuan nui ni hmel a tam tawh lo ang tih kha lo hria u la lo en ang che u. Vaini hi lo chhinchhiah bawk ang che u, Lalpan a ti. Chuvang chuan Vaini-ah hian, Aw Israel, i Pathian tawk turin inpeih rawh. Chu tawh tur chu kan tawh dan tur chi hi a awm. Thenkhat chu thi la hmangin, thenkhat chu ram luh la hmang. Heti laia Zofate, keimahni leh keimahni, Krista pum khat a awm tur kan nihnaah thahnem ngai leh zuala thawktuten an thawh a ngai a. Tichuan kum tir khan kawr var ha sumdawng an rawn kal teuh vang. Mahnia puan chei puan chei sin sumdawng an rawn kal teuh vang. Chu chu eng e? Hindu leh Muslim, Hari Hari Om Buddha khuan min ti buai lo. Keimahni zinga mi te theuh hi a ni e. Chu chu Lal Isua thusawi lo dikna turin Juda'n keimah maw aw ni e min man tir ang. Kha kha a ni. Tunah hian buaina a intan chho mek a. Thlarau indo ka ti hi ti mai mai ni. A tak tak hi ka indo tawh. Chuvang chuan keimahnia thil kawl hi a bo thei a. Mi mi chhuhsak thei avangin i thil nei kha vawng tha tlat rawh. Chumi chu a ni. Hun tam deuh sela chuan ni khat vel han sermon ka chak khawp mai sei tur a tam lutuk. Mahse vawinia hian a gana kha pa kha Jericho-a Lakna kha hruai ve lo tawp tur ai khua khan mi a ti thi tam em ai, chu chu hetah hian a awm, naumahni a awm kha a ni tuna kan sawi hi, chu chu tih hlum tur, lung a den hlum tur, chuvang chuan vawinia hian Zoram thar kan tih hi, independent kan tih hi, leilung hrut leh Chung lam ri nen, khawvel chanchin nen lo zir la, lo chhiar la, chutan chuan lawng kawngkhar a inkhar mek an tia thenin, a inkhar tawh an tia thenin, hemi hma hian i tu i fa te kha thahnem ngai leh zualin tawngtai sak ang che, tawngtai thil tih theihna kan sawi nge. Tuna he thuthlung fate hnenah hian Pathianin a nihna, a thil tih theihna a dah tih hi hria ang che u. In hman duh leh duh lo a ni. Kei tak rial pawh hi em? Tun kum kha ka va han buai em? Ka hmel hriat loh hmeichhia min rawn phone a. Kal ka ta ṭin e, Delhi panin a thlawk chhuak tawh si. Pawl chhuak a nia. Vaccine a la lo va, hri nge hri kai leh kai loh an fiah bawk si lo va. Khami nih chuan Delhi an khing lutuk. Rawn thawt haw ngai. Lalpa thlawhna chhung ei chet ngei ngei a ngai he hmeichhia ka hmuh loh hlenah hian pawisa an nei tam si lo va. Delhi an lo check anga. Chuta an duh dan a nih loh chuan an rawn thawn haw leh dawn. Nangmah che rawh. Engmah sawi lo. Chu chu ni. Tuna keini ho erawh hi chuan meipui pawn lama chet tir kan tum a, a chhungah lawm a chet. Chuvang chuan i duhna lama i la kal thei a, i duhna anga i la awm thei nih chuan i inngaihtuah chiang erawh duh dan a awm chu duh loh dan a awmna a ni e. Hallelujah! Chu chu ni se kan tuk tlai e. A ni, chutah chuan Lalpa malsawmna thu a tiam kha a ni. Chuvang chuan thuthlung mi pawh ni se, tisa kan unaute pawh ni se, unaute inngeih dial dial a awm khawm hi a tha tak a tha a ni. Lalpa pawh Bible-ah pawh kan hmu a ni. Chuvang chuan vawiin hian nangni keini intihna ram ni lova unau inngeih dial dial a kan awm hi a pawimawh lutuk a ni. Chuvang chuan Lalpan a mite ka biram ti huang khatah vengtu pakhat nen a tih tawhna laiah kan inseh nek nek a hun tawh lo va, nangni keini kan intih a hun tawh lo va, pawl rama mi pawh ni se, pawl lova mi pawh ni se, Krista ke pakhata mawngtu chu pakhat kan ni. Pawl pil tawpa mi pawh ni rawh se, tawh leh rama mi pawh ni rawh se, Kolasib a mi, Aizawl a mi, Champhai a mi pawh ni rawh se, Krista ka beram te huang ka tan ka hmang a ti. Chuvang chuan eh he lungpui chungah ka kohhran ka rem chho vang a, chu chu mitthi kha bul kawngkhar pawh ngam lo vang a ti kha. Amah a inrem apiang te kha Krista kohhran kan ti. Tunah hian Pathian kohhran, Krista kohhran kan ti kha kan ni chu. Pawl chhuak kan ni ringawt lo, kohhran tak kan ni. Lalpan a ding chhuak tur a kha maw? Chu chu ni Lalpan he ramah hian rawn din tir a tum chu. Aw aw fan mak e vawiin ni chu a ka tum loh deuh a kan sawi vak chu a va mak ve. Keimahni hrevah hian Lalpan din chhuah a tum tawh a ni. Chu chu ka rawn sawi theih tawk ni sela Lalpan ropuina leh chawimawina zawng zawng chang rawh se. Kha vawiin kan tum ang leh in lo beisei ang khan her thil hi thleng lo deuh hriatna in neiin ka hria. Mahse tizawng hian kan sawi duh a, Pathian ram chu Lali chuan in rin angin a lo thleng lo e, hmuh theih a lo thleng lo, in zingah awm kha kha kan hriat a ngai lawm. Buannia hian thuthlung fate zingah min awm tleitu mahni chauh pawha harsatna leh manganna, lungngaih manganna dawr tawp kan tawh lai pawha min awm tleitu Thlarau Thianghlim a kha Kan zingah awm lo tih kha kan hriat thain ka hria a, chu chu a hmasain kan sawi duh a ni a. Hei bel hlek ka duh a, eh hei kan khawvel awm dan tuna min chhilh rengtu Kohhran ang zawnga kan han thlir a hi sawifiah lek ngaiin ka hria a. Thuthlung hmasa a awm a, a hnuhnung a awm a. Tichuan, vawiin ka chhawi duh tak chu Pereza leh Zera chungchangah khan Lasen hun a kha a lo lang zawk a, piang chhuak zawk a tlung leh ta a ni. Kha mi kha thuthlung fate kalkawng a ni a tih kan chhawi lang duh a. A hnuah nau lo lang leh a, khami nau lo lang kha chu tikhan a awm ta a ni. Khami taka kha tuna thuthlung hemi lungpui chunga innghat kan tih taka kha tunah hian kha khami ṭama kha i a la in print chhuak tak tak lo va, sakawl sen tak chunga thu nawh che zuar, sakawl ki sawm leh lu sawm sarih nei khami chunga thu nawh che zuar, khami hun ṭamah khan paina hun a ni leh a luat a la famkin hma a, khami na rorelna a chan chhunga a la kin hma si te chuan a dik tak chuan tuna thuthlung mite hi kan la va vaih rih a la ngai lo. Kha kha kan hriat reng a tha, chu chu Pathian ram thuluk a ni tlat a ni. Chu chu nia, a tirah khan tirhkoh te thil tih a thlarau thianghlim lo thleng a, khata thlarau changtu Petera te thil tih theih zia te kha han ngaihtuah teh u. Sual zep ruk, ram zep ruk, ram then, khami ram then chungchangah ram zep ruk kha. A dik tak chuan khang te kha Petera'n thu in sawi tak tak chuan an chungah thihna a thleng a ni. Vawinia pawh hian he thuthlung tak tak, he lungpui chung in khan Krista leh a thuthlung Lalram thuthlung tak tak hi chu thihna leh nunneihna thawk a ni. Thuneihna in chu Krista thuneihna tak taka chu tunah hian kawltir kan ni. Mahse, a hman a la rem hrih tlat lo a ni. Kha hun kha lawm tunah hian kan dai lut mek a ni. Mahse kha kha Petera te hunah khan eng emaw chen kha kawnga mite tiin kha tih Kristian ho a hnuah Rom ho in an rawn an hming an rawn phuah a. Khami kawnga mite tak tak kha zial bo in a lawm leh ta a. He Jentail khawngain a ṭam a, sakawlh in lalna leh thu neihna in a khami hun a rawn hmanna tura chu rorel a chuan tunah hian he leilungah hian a khat mup a ni. Kha kha kan hriat chian a ngai. Chuvangin vawiin hi hlawh ding lo a i ngai reng reng suh u. Kan mithiang chung bera mithianghlim ten kan ram chan hun tur a la thlen thih si lo vai keini chu tih duh dah sawi chak sawi chhiat rel phur kan la ni ngai lo. Kha kha kan lawm a tur i nih lal Isuan dawt a suatin reng a nei hunah che in eng a thawl ang. Khatiang tih duh dan leh sawi sak vuakhlum thleng pawhin kan chung a thleng tur a ni. Kan la tur thli a ngai. Jopa number ah tunah hian kan ram chu tawlh lut tih hmanah ka sawi lang chawp tawh a. Mi tam takin kha nun kha an lo hrethiam an awm, mahse hrethiam lo an awm a ni. He hun khailak takah hian Pathian tirh harsatna leh Pathian hriatpuina in kan ram chu harsatna tin rengah khawvelah a ber kai zel ni daih dinhmunah HIV hmeichhia pipat kawngah pawh pawh chhuak leh chhuak lo pawh tumah kan bang lo hursualna te khang zawng zawngah khan kan ram chu kan tih chhe mek a ni. Kha nun tak takah khan kan ram chu tawlh lut a ni. Jopan a thian te khan an han kang zel an han kang sil a, a tlin lo na ringawt an ngaihtuah a, mahse Lalpa hnen ata a fiahna tur a lo thleng a ni tlat si avang khan kha fiahna pal tlang tura Jopana a tuarna a tlin tlak hma loh chuan hlimna leh lawmna malsawmna kha dawng thei lo a ni kha. Chu chu vawiina kan ram darthlalang a ni tih kha Jopa chuan hetiang a sawi reng a ni. Lalpa leh ni min tuam thli a ni a ti mai ni. Khati zawng khan in ngaithiam ila, unau karah tunah pawh khatiang khan sal tang theuh theuh maw? Harsatna min tuan theuh theuh, mangannaina min hruat theuh theuh ang khat a rorelna hnuaiah Pathian hu min ruat a lo famkim hma thli ah chuan ti hian kan la awm nawk nawk a ni. Rorelna fel tak kan beisei thin, mahse hun a la thleng lo a ni e. Chuvai hunah meuh chuan Jopa pawh kha a chan zawng zawng ai let tam a hmu a nih kha. Tin, Jopa inchhiat chhuahna kha vawinia a pawimawh khawp mai. Hei kan ramah kan sawi belh duh. Keimah hriattirna ka dawng kha ka sawi thu ka sawi belh dawn tlat a ni. Engatinge kan ram tlang au tute reng leh hei an inpakhat thei lo tih zawhna hi Ka tawng fo a, keingah mah ngei pawhin anmahni bengchhiatah pawh in pumkhat rawh u, in pakhat rawh u, in ngei rawh u, in thu dawn te hi sawi ho thin rawh u tiin an bulah pawh ka hrilh thin. Ka thei ang angah chuan mahse an thei tlat lo. A chhan chu enge? Pathian dinhmunah khan, anmahni in Pathianna dinhmunah khan kha tlukna thangah khan an awk vek lo tih hi ka chiang takin ka hmu a, chu chu ni. Hei mite angin tlang au kan ni lo va, zawlnei pawh kan ni bawk si lo a, kan tan thil sawi hi a rem teuh lo lai awm thin a ni. Mahse chu tunah pawh hian Vawinia lo kal ve lo ram tlang au thaw tak tak, ram cho ram dung leh vang fangtute zawng zawng pawh hian hre rawh se ka tih chu ni. Anmahni a in Pathian chawpna hnuaiah a zuitute pawh khan Pathian an nei zel. Kha number ah khan an awm tunah hian tlukna Setana thangah an awk a ni. Chungah chuan anmahni pawh pumkhat thei lo, an thusawi zawngtute pawh ding e a in pumkhat a, a thei lo. I unau mita hmawng te te kha la chhuak phawt rawh tih ang dinhmunah khan anmahni a sual bet tlat Pathian te i hmuh intihna boruak kha kha An in hre si lo a, min Pathian chuan ti mahse an thu sawi khan a zuitute ah Pathian ah insiamna a keng tlat alawm. An in man miah lo. Kha kha tunah hian hre rawh se ka ti a ni. Lalpa Isua hmingin hre rawh se, harh rawh se, lo kir rawh se, Aw Israel, lo kir rawh, ka hnen nge lo kir rawh Lalpan a ti a ni. Chuan kha ti zawng ka kir theih tawh lo an dinhmunah chuan an dinhmun kha a hlauhawm lutuk tlat. Thihna in a zui ang tih ka hlau, rawngbâwl thei lovin an nunna te hi sengin a awm ang tih te pawh i hlauhawm deuh asin. Pathian hi thik thu chhia a ni. A tih loh vekah chuan thihna in a thawk tlat alawm. Vawiin thu hi hrang tu a ni. Sahrang lu sutah kan ai ti lu. He kan Pathian Lalram thu hi sahrang a nih hi. He lungpui chu Krista leh a thuneihna tak tak hi chu ram hrang a ni. A hlauhawm. Tumahin vawiin hian an thiam kan va lawh thei lo, kan lawh thiang bawk lo va, malsawmna leh an thiam keng tel. Chuvangin tumah hi an chhe lawh hran an ngai lo. Hei mi thu tak tak la ram thu tak tak hi min a hriat a, a pawm lo va, a awi loh chuan thihna a chungah a ni. Kha zawk a kan hriat tha. Min a pawm a, a awi a, naupang te ang thinlung tak tak inlam let a, rilru thinlung lung anga sak tisa anga nem a put theihna tura inlam let a thinlung pu a, Lalpa hi an dawr loh vaih chuan thu thil chu pawi kan nei lo tu tu lam ram ta au pawn reh mai ang tih hi a hlauh tak a ni. Pathian hi a chet meuh chuanin keinin hei heti thin a, Lali chuan. Nangnin ka thu hrilh a, ani pawhin a hrilh ang. Thlarauin kan hnenah hrilh tak tak hi chuan a hmaah hian kan tlin lohna te a lang zut zut a, kan fel lohna hlir a sin lang. Mahse mi fel a inngai chu ka pawh kha Lalpan a council meuh chuan a tlin lohna, a fel lohna kha a inhmu chhuak chiah mai a ni. Chuvangin Thlarau Thianghlim in a kan hnenah thu sawi ngai. Vawinia pawl chhuak thuthlung fa inti. Pawl hran leh ram hran a khatiang a, mahni sehseh mur hran a ti a, thuthlung lo vah vah tui a khatiang a, maitlam hrang hrang lo kir tute zawng zawng pawh hi chu nu hmunah chuan an kir leh a. He Israel te Pathian, Lalpa leh Isua Krista leh Thlarau Thianghlim duh anga an inlam let a an hawi kir tih ni apiangah chu khuhna chu lak pawhin a awm tawh ang. Chuan thuthlung lui chu khuh a khuhna chu lak bo ni hma loh chuan He chu khuhna chuan a khuh reng tiang deuh khan khami kan kal dan dik lo zawng zawng kha a tha alawm a tha alawm te kan la pawm tlat chhung chuan kan tha phal si loh chuan vawinia hian eng ram ropui tak hi kan thleng hauh lo. Chuan Kanaan ramah pawh khan khawizu leh dute tui luang ram nuam em em a Israel faten an beisei ramah kha lungina leh tana hlirin khan hmun khan fang a nih kha. An Israel chhandamtu Pathian a kha an theihnghilh a, chu lungpuia chuan ngaisang chi lo va, zawlnei hmangin a tir a, zawlnei hmangin a hriat tir a, mahse zawlnei ti duh dahtu, ti hlumtu an ni, Lal Isua pawn a sawi chian kha. Khang khang nun zawng zawng te kha thlir letin Vawinia hian he kan chan ram tak tak thu tak thu a hi a a ropui si a, Petera pawn inchhunga thlarau awm kha a ropui si a ti. He Thlarau Thianghlim hi vawinia hian ram luhna tur atana a ticket, a number a ni tih hi kan hriat a ngai. Thlarau Thianghlim ah chauh loh chuan Isua hi Lalpa ti thei lo aw a ti kha. Lalpa, Lalpa kan ti a ni tur tur tin takin min tir kan tia an a zawng hi kan tam piak chhuak teuh mai leh nghal a. Mahse Thlarau Thianghlim keimahni a awm em? Thlarau min hriat tir tak che tem tih hi kan fiah ngai. Chuvangin Lalpa tina zawng ni lovin thinlunga thlarau thianghlim tu pawh Lalpa thlarau nei lo chu amah mi a ni lo tak tak a ni. A rama a cheng tur chu amah mi a ni sin, a thlarau thianghlim neitute sin. Thlarau thianghlim nei loin ram luah ve thei lo. Chuvang thlarau thianghlim hi number one a ni. Pa Lal Isuan ka pa thlarau a tih kha a ni. In pa ka pa tih kha thlarau thianghlim i awm. Chu Thlarau Thianghlim a chu Lal Isuan a ngai pawimawh lutuk. Chuvan nei rawh u a ti a ni. Pa thil thiam a ti bawk. Chumi nei lo tu chuan ram a luah ngawt thei lo reng a ni. Tih kan chian a ngai. Lalpa hminga thu sawi siin Thlarau Thianghlim nei si lovin a awm thei. He Thlarau Thianghlim leh an hnathawh. Soi chiat pek pe chu lom lu tu la ni sia po pa thara me la pui la thu soya pa tin ka ni ti a kha agun la ya juda san hen din te le pui thiam te kha ti kan an soin soya ram huai zo chi khon tu de win he mi an ti ni ka ti an chiat khan lai xuan kinh tu ma thiam lo ka chan ti lo chu tu po fa pa chu soi chia chu ngai dam sak niam thà rào thiêng nín mêu soi chia chu ngai dam sak ni lo dun lo hun chu nga po hian he adam lai la la po in hun lo theng tu ra po eng ti ka ma ngai dam sak ni to lo wang a ti to ma ni chuan he min tak tak ram thu tak tak mai ngai vin sak lo wa ngai poi mo lo wa enga ma ngai lo tu pathian fa pathi sen tu thung enga ma ngai lo kal pe la vonian chumi pathian thil ti thei na tharau thil ti thei ga enga ma ngai poi mo lo pathian na fa pa manga thu soi hi vonian ngai poi mo lo wa kan ngai poi mo lo lui ngat ni chuan chu ku ka tharau soi chiat na pathian ming soi chiat na mo thi na ni to ni chu van voi ni ka mi lom zo ke mo enga mo te zo kan soi thei tu to lo ni a tak em em to ni ti kha chei la voi ni kan in khom hi kan lo thing kan lo sam lo chung in nei tu te chu chu kan nia lo kho vel he tu kan ni Krista chuan ne tu ai kan ro pui zo dai Krista chuan ro pui ngam tu kan ni ti khan tin dan sak thamo kan din muni in se thar le u cho mà mi te ber po chak lo ber pen ka chak kan ni ti ro se ti kan thu thiet kha chuan mi chak kan ni lal pa chuan chu chuan peter te po kha an chak em em ma se hun bi ruat a khatia ka thil in lum let pathian ruat am zela thil local a chuan an ni ho tharau kha a tum lu sia chu zen te kho ana tharau kan ti ni chi na khovel jong jong opa se ko chen tak no chu chuan chu chu me chia kha me ro rel nan duai khovel ni ala tan si wa ke nin a lian to te khuang choi ni an tiang thi na kha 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 kan na thleng tak tak si ti lo wa chu mi ma chuan do thei taka u nau te in khata voi ni thu thei jong jong te chu ka te thara mun khat a in ein za kan ni ti kha in the thari la ti te kha kan tui ni ve du ni chu ka rel wa to be ta ni a dik tak chuan in pathian thuru hi a zol ne te kal tlang lovin lal pa dek ma thuru khil lovin a ti ngai lo ti ani chu vai pathian hi a tha tun ma mi jong jong a thu kuam kum ku thu thi la ka a thu kum ku thi la ka hun nu nga chon tin la ni nom ta tiang khan thil thu ro khi tu nan a lang deuh deuh do lang lo tu ra thu nu kom lo wa buang lo tu ra je kom hem lo thil hi suan je bu te pui a ti ra lang ngal lo mai mang lo ma sala lang ngal mai lo ma sala lan nu no tho tho chuan kan ha angai chuan thilin thu te ti lan hi a poi mo ka pani mi thil thuru lam soi lan na ni lo wa mi thuru kuan chuan lam ni lo wa pathian thuru kuan chuan na kong lo ka ni chuan kan rama hian thilin thu patam tu ro rel tu te jinga poin thu patam tu sa kon nar nar kai tu te jinga po thilin thu patam tu po chuak thu thung mi ka ni ti jinga po soi za tha ko pathilin thu patam tu ma se kha ka pathianin a hai lang lek tho tho lo chu mi ma ama thiam cha kan kan nom theina ama thu ngai ro lali suan ti kha lali suan ron ti kha pathianin chuan lali suan thui ngai la anina ti tur min ti te om tur le ni tur min ti te ni la chuan pathian lo bang lalpa dam chuan ke ni pa dam pathian ri ru tro pui na nei lo zo na ang ri ru pu lo ba wan hian lalpa ri ru po la ke ni jong in lalpa ri ru isuat ri ru kan pu ni a tiang khan ri ru fel taka tianga ri ru thiang nim nei chunga kan ma lo om te ka tiang khan kan ma chon je angai ni ti kha a toy theng pen a toy theng ber sot ka theng ber kan tui ni kan thol don le ni e lalpan kan za tan ma min so so se an ding ve nge thian zara le ni nu le pa siam te zara tia in ma han din ve hi an won trip hrim bakah Pathian ropuina a ni a, in thusawi te ka ngaithla a, chhunah khan ka mutthilh kha chhuak em em mai a, kei hi mutthilh a chhuah tawh chuan dan har lutuk mai a ni a, nu ropui tak tak thu kan ngaithla a, Pathian thu a nihna i rawn puang chhuak kha a ropui ka ti a, vawinia chuan ni chu ni, ni lo chu ni lo kan tih thin a kha, hei Krista thupuia Krista Lalram Lalmite damna i nia. Krista Lalram a ni a, Pathian Lalram chu tunah hian din mek a ni a, a din tawh ten kan puang mek a, vawiin ni kan kal chhan pawh a ni a, thupuiah khian Krista Lalram Pentecost ni a vawikhat nan Kan hotunin a tiang khan tiang hi a thleng, a la thleng lo va a ti a. Chuvangin Krista Lalram Pathian lal lalna ten thu kan puang a ni a. Kan puan dan tlang erawh chuan ang lo theuh anga mahni awmna kha kan sawi mai a ngai ang a. I a lalna, a lalram, lalmite damna a nih si chuan vawiinniah hian, A mite natna ni tawh lova damna thu kha kan puan a ngai dawn si a. Keimah nunah chuan thu ropui tak tak hi min pe ve nual mai a, ka phu lo leh i ka phak loh piah lam hi min pe a, amah erawh chu tlingah min pawm a, Lalpan tling a tih chu a tling a ni mai a. Lalpan tha a tih chu a tha kha lo ni mai a, chuvangin hmu tling lova te tling lo thintute hi mihring te tho kan lo ni a, chuvangin tlinga min pawmna hi in pawm tlang a, in unauva ka unau chi che in hmangaih ang tih te pawh in hmangaih sawi sawi ngai tawh lo khan tlinga in pawm vek mai la chuan kan intidam tawn mai dawn a ni a. Kan intidam mek zel bawk ang a, chuvangin vawiini hun hi a ropui ka ti a, tlem leh tam chungchang te kha chu ka sawi duh lo ang a, a tlem leh tam lamah khan ka buai ve lo hrim hrim a, a lalna te ka hmuh cheu hian ka lung a awi a ni, Pathian hmel ka hmu a ni, chuvangin thlan te ram a nih tawh avang khan mipui chu tam tak an nia, thlan te tlem te kan ni a. Vawinia hian Pathian Lalram, Krista Lalram, Lalmite damna i dam ang u, i innek lo vang u. Krista, Pathian nung Fapa kan nih si chuan vawinia hian inti dam tuna in unauna sawi mai tawh a, damna kan puan mek kha mite damna a lo ni dawn a, mite lo zuan luhna tur kan nih tawh si chuan vawinia hian Tlangpa chhiar thei nun kan neih a ngai tawh a, thu in chu a hun tawh lova, a ki sang hman vak hun pawh a ni tawh lova, a ki sang te rawn thut hniamna tura kan nun a kha nun thu hun Pathian thu neitu thinlung kan put a hun tawh tak meuh meuh a ni. Pathian lalna te ah chuan engkim an leng tur a ni a, a pui a pang a lian a te piang sual ke bai thlengin an leng tur a ni a, vawinia hian chu chu vawinia inthupui Lalmi te damna tihah hian kei a lalna ten damna kan pai chhuah a, kan sem chhuah hi a pawimawh tak meuh meuh a ni. Aizawl khawpuia nu leh pa ropui tak tak te, Pathian mi tak tak te, Pathiain a pek thu ropui tak tak a pek thin cheu kha lo vawng nung zel ila, vawng nung zelin ti nung zel ila, vawinia kan tlem lamah buai lo hian vawinia hmahruaitu a ni a, kan beisei Pathiana hian min beisei let tawh a nih vang khan ram a ding thar dawn a, ram a thar zel dawn a, a thar ten kan puang a, a hlui ka chu ka sawi peih tawh lo hrim hrim a, ram thar a theih loh lamah hian ka tang ve ngai lo hrim hrim a, a thei a ni tih khia mihring tih theih rual lo kha Pathian nen chuan a tih theih tlat avang khan vawinia chuan chung mite chu ka hmu cheu hi ka lawm a, Pathian Lalram chu kan tum ding dawn lawm ni. Laldamna, hnamdamna, ramdamna kan puang zel ang. Thu mai ni lovin thu, tisa, taksa, Pathianna in keimahnia kan kut Kan ke, kan aw, kan mitmeng thleng hian zawl kan nei tur a ni. Min zawltu avang zawkin tih kha lawmthu leh hun hmang thei a, he hun inpuahchah leh he Pentecost ni Thlarau Thianghlim lo thlen ni ni anga kan hman niah hian unau inhmangaih tawn a, Pathian Lalram mi thinlung keu hawng zel a, din chhuak zel turin kher chhuah saka nun pe zel turin nu leh pa, u leh naute lawm thusawi pahin kan ti rih ve a nih chu ka lawm e.